Ole ngai thatu te chibai le ve pule man lai hun rei to tak maya khan chaina rama thingtlang kho pakata chuan chungkwa pakhat hi an oma an chungkwa chu chungkwa pa ngai tak mai hi ni in an nu le pa te ba ka chuan an fa te naupang te te an om ve bokani zan kha chu an nu pa chuan an pendana chuan anom du na pa jok chu atuka chuan hanyang kho a na thuk tura kal chuak tura ni wang chuan athil ken tur chu zwal te chu atel khom mol mola nu ber chuan an tuk ber chu jim te chuan a honga chuta tang chuan dak chuak ta a thla chu ayeng bial kal maya chu mu nom ti taka en chung chuan a pasal hne na chuan du tak zanin chu thla khi eng moi te mai nia u lo en be ma ti tia sei chung chuan wana thla lo eng bial kal mai chu akok ta a pa ber chuan thlamu enga tinge tu na thla en tura min ti tak thut mai tia lo so yin athil ti lai chu ati chun chom le mol mola apasal chuan thla chu ron en ve lem lo ma se nu ber chu thla en chung chuan ala ti chun chom mol mola hanyang kho a chuan thla angmaya bial thilenga mu hi a uma chu me chia jong ten an kol theu ni in an soi ani chu enge ni chia le aming po ka silem lo na a ma se hanyang kho a me chia ho te chuan an mani in chei moi na an ber an mang ni in an soi nge ni ti in a soi ta a pa ber chuan an pui ne na chuan thla angmaya bial thil enge momo chu enge ni chiang takai soi ni lo chuan ke in engtin nge chu thil chu enge ni kalo sha the te lu lang ni ti in a lo zo ta chu tia apasalin athil soi alam ngai ven ve ta ka chuan nu ber chu apasal bula chuan a thu phei ta sot ta apasal ne na chuan chu enge ni chiang takin ka shelawa chuan aming po ka shelo bokani ma se me chia ten an mani in je moi na na an thil man tangkai tak ani ti ka sha da wangin nei ve the ka cha ka ni ti in a soi ta a pa ber chuan ma se aming po ka sha lo chu engtin nge bazara chuan ka le thianga alo ti le a nu ber chuan chutin soi mai te chu du ta me chia jong ten an le thin fo ani wang chuan itan chia da hardon mia lawani chu ba ka bazara lo chu thil zwar tu te chuan thla ang tak mai me chia ten an ngai nat le an le na sat em mai chu enge ni an lo shmai do na lum chu wang chuan hanya ngai kal huna chuan chu thil chu bazara kalin min lo le sak ve sha mang che ka ot ve mai chu in je moi na na ka mang ve ni chuan itan po kalo na le zwalin mu po kanwam jok do na chin khungai takin min lo hon sak sha mang che ti in angen tamol mola anu pui chuan thil le sak tura alangen ngai jen lawa wang chuan pa ber chuan anu pui du na chu ti hlotlin sak nge chu atum ta a hanyanga akal huna chuan anu pui na athil za chu bazara chuan pazon hu nge ya anu pui chu hon nge chu atum ta ni chumi tu ka chuan pa ber chu hanyang kwa na thok tur chuan ani na chang chuan akal chuak ta a hun enge mo chen mi nuaya in lo fa a na a tho nuwa chuan a ho hun tur chu alo thleng don ta a ho mani chuan na a tho zo nuwa chuan anu pui na thil cha chu le turin bazara kal chu atumani amai ro chu anu pui na thil cha chu enge ni chia asia lawa wangle ameng po asia lawa wang chuan ariru chu aboi deu hle maya chu wang chuan chumitla ya chuan bazara chuan akal talawa zana lo ni nu chuan tukbera tang chuan thlayeng chu athlir ta a athil le tur chu bazara kalhuna chuan asia thiam thina turin thlayeng chu uluke me min athlir ta a ma che hemitum hi chuan hanyang khoa chuan thla chu abialin alo lang ve tlat lo maya thla chu aphel ang che in alo lang ani
chumi tu kalau ni chuan phur takin bazar lampan chuan akal ta a bazar ava thlen chuan meichia ina nga dur lar em mai chu ava pan ta a chulai dora chuan meichia ti man ruwa chitin reng chu pitar de chuan alo zuara chung thil chi sang sang te chu a han engkwal den hnuwa chuan a hma zana thla alo huang pian hmang sam khui thing hmanga siam chu an pui tan chuan a thlang ta ni chu an pui na a thil du chu ani nge rina wang chuan phur takin an pui mu hlan nga khlel em chuan in lampan chuan a hong ta a in a thlen vele chuan an pui hne na chuan a thil hon chu a han mu ta a min cha na sat em awang khan ron lei thei lo ka hlau lu tu ka ka rin ai na lo tau deu na a ma che ni danga thil min na cha ngai zen chi lawa chu wang chuan ron lei sang lo che kha ka she mani idu zong ani nge ka be se ti in an pui hne na chuan a soi nga la nu ber chuan a pasalina thil alo hon sak chu a han en wang nuwa chuan a mel chu alo durin alung oi mel lo hle maya a pasal hne na chuan du tak enga tingi hetiang thil hi min ron le saka hei hi chu ka thil du chu ni hlei nem atita a pa ber chuan an pui chu shil hai taka lo en chong chuan enga ti mo thla ang tak mai thil engemaw min cha ni lom ni hei hi chu tiang chia chu ni lom alo ti a nu ber chuan ma che he thil hi chu thlanin khian ai nang reng hlei nem tia soi chong chuan wana thla lo eng bial kal mai chu a han kok ta a pa ber chuan thla lo eng bial kal mai chu a han en ve ta a chu ta chuan a thil le chu anu puin a cha nen chuan ai nang lo hle do na ni ti a she thiam ve ta chawani in thiam lo le zakri ru deuh tak chung chuan anu puin hne na chuan du tak min she thiam sha mai ti kanyang khu a thla ka mu kha chu abia ni lovin a phel chawani chi a chu wang chuan khatiang ang pian mang kha I thil du chu ani ringin he thil hi karun le tamai ani ti in thiam lo tak chung chuan a soi ta a nu ber chuan ole apoi love ma che hanyang khuwa ikal le huna chuan thla anga bial ka thil chang che chu iron le do ni a ti in a cha non le ta ni pa ber chuan an pui hne na chuan adu ang aron le sak lawa wang chuan ngai dam dilin akal le huna chuan a chang chia chu a hun nge to tur thu ain tiam ta ni ti chuan anina chuan hun engemaw chen a chul hadam vele nuwa chuan pa ber chu hanyang khuwa chuan na thok turin akal chuak le ta a thlakhat don lai mai na a tho char nuwa chuan in lama ho hun tur chu alo thleng vele don ta a anu puin a thil cha chu hon nge to adu wang chuan bazar lama chuan anu puin a thil chang chia chu le to tur chuan akal le ta ni bazar thlen chuan a hma po alo kal tu na pitar te dur bok kha apan le ta a tunruma hi chuan ale swa liang ti a hlau em awang chuan a fim khur to hle ni ti chuan pitar den te na chuan kapi thla anga thil bial engemaw meichia ten an du em mai an mang tangkai tak mai leitur ka du ni min han ko hmu te ti in an zo ta top maya pitar te chuan a thil zor ho te chu a han engkwa deuh dan hnuwa chuan dar sen manga siam dar thalang chu kokin hei nge hi ni don hi I thil soi chu ti in a soi ta a chu dar thalang chu thlabial tak ang maya bial pap mai ani wang chuan pa ber po chuan anu puina a thil cha chu ani nge a ring ve ta a ti chuan pitar te chuan a tuam that sak no in poisa te a pe a anu puina a mu hlan ngak lel em chung chuan in lampan chuan phur takin a hong le ta ni anin han thlen le vele chuan anu pui hne na chuan a thil hon sak chu phur takin a peta a du tak tunruma hi chuan ka le swal tu lo nge ka be se ni
he thil hi thla angmaya bial chu ani nge maya chuan a hming chu dar sen dar thalang ti in azuar tu chuan min hril nge bawkani ti in a soita a anupui chuan chu thil chu phur takin alo la a dar sen dar thalang mu kalom lu duke o du tak tia soi chung chuan a pasal nen chuan in chunga hlim takin anin zui lu ta a nu ber chuan chu thil chu mu hlan a nga hlel tu em awang chuan an pindana chuan tlan lut nga lin a pasalina a thil hun sak chu a han phel ta a chuta chuan le thla angmaya bial dar thalang chu alo nge ya chu thil chu a han mo chuan a hlimin a phur em maya hei hi ni mu hanyang khuwa me chia ten an mani in jei moina na an lo man thin chu engange ani riat ka chak tu hle mai engtin nge mo an man ni ang le tia soi chong chuan dar thalanga chuan a hanin en chin ta a ma che dar thalang chu enge ani le enge ti thei ala sia lawa wang chuan dar thalanga ama me lo lang chu midang dai anga angai tatlat maya dar thalanga a mu me cha chu ama a ala mu ngai reng lawani wang chuan chu thil chuan a thungin a thin te chu a phudot maya makati em awang le a hlau thon em awang chuan dar thalang chu enjoy zel ngam tu lovin a han da thata a hun engemaw chen thilom zia chu a han ngai tu deu wang nuwa chuan dar thalanga chuan a hanin en non le ta a chuta po chuan ama hlim thla bok chu mule in a sia thiam lo wang chuan a pasal chuan hanyang khwa chuan me chia ama ni lo midang ngai zon ru ka ne ni a ring tatlat maya dar thalanga lo lang me chia chu a pasal bia no chu ani nge ya a ring nge tatlat maya ni ti chuan riruna le thinur em chuan pindana rang chuan man mo takin atlan chuak ta a pasal ne na chuan du tak engtin nge hetiang thil hi ka chunga iti thei ti in lung che takin a soita a pasal chuan angai na a shilawin anupui dan chu mak alo ti em maya enga tinge tun chu ma pu ilung ala oi thei chuan lo min cha ang chia kalo hun to che ni lom ni ti in angai na shilaw takin alo chota nu ber chuan he thil hi ka thil cha che chu ani me mo ma che he thila hian me chia kala mu ngai reng lo hlim thla alo lang ani hei hi ke ma ni lo me chedang ilo kopruk ani nge po ka ring bokani engtin nge hetiang thil ka chunga iti thei chu ti in riluna ti sia takin a soi le ta a anupui thu soi a sia chuan pa ber chu a ril ru buain angai na a shelo zwal tel tela anupui ne na chuan engtin mo me chia ani eng thu om zene lo nge moi soi le ti in azota nu ber chuan lelung oi lo ti sia tak chung chuan pha boy du lo mai ti dar thalanga hian chiang takin a mel po alang reng alum idu chuan han en ve ke nge ti tia soi chung chuan a pasal the na chuan bronze dar thalang chu a pe ve ta a pa ber po chuan anupuin ti tura a shilang chuan alo ti ve maya dar thalang chu a han en chuan ama ero chuan dar thalanga chuan ama mel chu mu in mi pa ala mu ngai reng lau chu a mu ve le ta thungani dar thalanga mi pa mel ala mu ngai reng lau ama lau en reng tu a han mu chuan pa ber chuan makati in a hlau thong ta em maya a kutte chu a khur deuh hlok the hi ala ma se a han en non le nuwa chuan a rilwa chuan heti hian angai to ta a kanupui hian ka umlo chunga mi padang lau kopin ka in chunga alo shwai lu thien ani don hi engtin nge mo hetiang thil hi ka chunga ati thei jok le ti in angai to ta a thinrim em awang chuan a in zum zo talawa anupui ne na chuan engtin nge hetiang thil hi ka chunga iti thei engti ka changin nge he mi pa hi ilo kop tu ti in avin ta tuara nu ber po chuan a pasal thu soi chu awom zia a she thiam lo ve le ta hle maya a pasal ne na chuan engtin mo eng mi pachung chang nge moi soi le
ka thin rim em awangin ka ril ru lak pe nan thil dang engemaw soi itum vel mai mai ani ti ka hre thiam ve reng ani thudik hi hailan ani tho don chuwang chuan thudik tak chu min hrilh lo mai ru ti in alo soi ve le ta a pa ber chuan heta lo lang mi pa hi tu nge ni chiang takin soi jok mai ru alo ti ve le thunga chutiang reng chuan dar thalang chu enge ni an ria lawa wang chuan an nu pa chuan an in hau thin rim dun ta char maya an thom an atak em awang chuan an thom chu in chunga an nu le pa te po chuan lo ria in pona an ron kal chuak ve ta a Peter de chuan afa pa le amau nu te hne na chuan eng thil nge thlenga ilo thleng chawa enga tinge na sat taka in nial tak char mai ti in aron zota nu ber chuan apasal nu te na chuan eng lawania kanu kapasal hian haniang khuwa na athona lama khan keima ni lo me chia midang ko pha alo wania lum chu ka sia ting ka ril na e mani ti in asui ta a Peter de chuan ka fa pa hian me chedang ko palo ne ringamu eng tin nge chu tiang te ti the khonge chu me chia chu min han en tir ti in amau nu chu azota nu ber chuan heta hian ama chu a omani tia soin apasal dar thalang ken la chu alak saka apasal nu hne na chuan apeve ta a Peter de chuan dar thalang chu lo la in dar thalanga me chia lo chu mutum chuan mun takin a han en ve ta a dar thalanga ama hlim thla lo lang chu makti tak main ani po chuan a en ve le ta renga a sia thiam lo em awang chuan engtin nge hetiang ang Peter to tak mai hi ka fa pa chuan angai zon du chu ngai zong le adu rawani chuan enga tinge nula deu chok te po angai zon lo le ti in makti takin a choi chuak ta a chutia anupuin a han soi ta ka chuan Peter te po chuan engtin mo kan fa pa chuan Peter alo ngai zong ringamu khomo a mel chu kalo en ve ti ang tia choin anupui dar thalang ken la chu a han lak saka ama po chuan dar thalanga me chia lo lang chu mo ve tum chuan dar thalang chu a han en ve le ta a ma si abe se lo tak mai in dar thalanga chuan ama hlim thla chu lo lang ve le in ani po chuan chu a hre thiam le talawa dar thalanga hlim thla lo lang chu apa boral to chu ninge ya angai ta a kapa lo ki le ta ni hi kan hne na kapa lo le ta tia au chu chung chuan makati e mawang chuan ni khoshi lovin a zui ta ngalani chutia an pa ber ni khoshi lawa atluk ta ka wang chuan an zawai chuan an mang angtlang ta hle maya an pa ber chu an boi som ta a kapa harti ti in an nu pa chuan an soi noka nu ber po chuan apasal chu ti hartumin alo au ve mul boka ma se pa ber chu al har chuak the chuang lawa ama chu ron tong wain kapa engtin ngei lo le the ilaudam le ta ni mo ti in aron tong chuaka chutia an pu ber ni khoshilawa oma an lo boi pui mek la chuan in chunga tang chuan an tunu me cheno pangte chu rice cake keng chung chuan aron tlan chuaka anu le pa le api ten apu an lo boi pui lai mai aron mo chuan makti takin an bula chuan aron kal ve a apu in nget taka alo la chel mek dar thalanga chuan ama hlim thla chu juk mu ve le in me cheno pangdang a rice cake lo chu chak tu omanga angai ve le tatlat maya he me cheno pang hian ka rice cake e lai min lak sakani tia soi chung chuan lung che min a tap ve le ta wak maya a thom chu a beng chen awang chuan chulai hun chung chu a khok rum thei hialani an thom chu a beng chen awang chuan anin bulloka kong puya local mek me che pakhat chuan enge thleng ti sha tumin anum na lam chu aron pana chutia pu ber an lo boi pui lai mai aron ho chuan enge thleng ti in aron zota an mau no chuan kapasalin tun nai loka hanyang khuwa me chedang kop alo nei ru reng ani ti kan sia chuwa wanga thil thleng ani e
thil thleng hian kan zawa ya min thon em awangin kapa po ni khoshelovin a pha ta ni hi ti in alo shila Peter te chuan amau nu hne na chuan ma si ka fanu kha Peter kha chu ka papa hian adu bik do nem ni Peter mai ani do si a alo ti veli a papa po chuan ni e kanu hian a choi di kani bial nu ti ve kha thuom zene lo mai ni e mi pa ka mu kha tu nge ni chiang takin min shil jok wat mai ro alo ti veli ta a anu pui chuan tu mi pa nge moi soile nangma chawini sia lum chu wangin tu nge ni le engang mel pu nge ni po ke chuan ka she ve lawani nangma hi adik lo jok ni a chumi wang chuan do ta min pu itum ve mai jok ani kan buai na chong hi nangma bul tran vek jok ani ti in alo soi ve le a chu ti lai chuan an panu me cheno pang te po chu ring tak alo la chap zui ve jelin karai ske khamin pele le ro min chu sakani ti in alo che vele chiam boka an thenom no chuan ngoi rengin alo thlir renga chuti la chuan putarin akuta nget taka alo chel mek dar thlang chu aron hu ta a he chu bronze dar thlang ani lo mu tia soi chong chuan putar ken lai dar thlang chu alata a han en chian chuan bronze dar thlang nge chu ni ti aseta a an hne na chuan he thil hi dar thlang ani hi in la she ve ngai lovem ni ti in azota a pa ber chuan sumdong tu emoten bronze dar thlang chung chang an soi chu tunma in kalo she ve to thina lum ma se ataka kala mongai lawa wangin enge ni kala she ngai lawani alo ti a chu ta chuan an thenom nu chu aron nui chuak ta ho khok maya he thil hian enge ti thei in lo she reng lo ti na ni mu he hi bronze dar thlang ni in he dar thlang a hian ke ma ni hlim thla vek alo lang thina lum ti in a shilfia ta a chu thu chu an han sia chuan an zawai mai chuan mak ti in an ka hau hloma an mau nu chuan an thenom nu hne na chuan ani chuan dar thlang a me chia ka mu kha tu nge ni kha enge jia ti in alo zota a pasal po chuan mi pa ka mu po kha tu nge ni ve ta ang ti arun soi ve le in chu da chuan an zawai mai chuan thilom zia chu an she thiam ve ta wara an mol em awang le dar thlang ni na an shia lawa wanga an chung kwa an lo in hau buai chiam mai chu za thlak an ti ta hle mai ani thil zia dik tak an han shia chwa vek tak nuwa chuan pa ber chuan dar thlang ina buai na na sa tak mai an in chunga a thlen saka wang chuan dar thlang chu ti chian vek adu ta a chua da chuan pai ke tuma atin wai lai chuan an pui chuan aron danga nilo du tak pai ke kher angai to hle ni tuna chuan ani na tak kan she chuak to lum chu wangin he dar thlang hiam buai na dang min thlen sak to don lawani tuna chuan he dar thlang hi enge ni le ati theite kan she to a chu wang chuan kan tan buai na ani to lawani changkai takin kan hmang thung to don alum ti in alo khapa chu ti lai chuan an nu le pa te le an pa te po chu an bula chuan rongkal khom ve in an shia lo na wanga thila thlak tak mai an lo ti te wang chuan an nui azatlang hlom ta hle ni nu be chuan a pasal hne na chuan du tak ka thil cha che min lo hon saka wangin kalom hle mai kalom lu tu ke o ti in lim takin lom thu a soi ve theita a putar te po chuan kapa kha kalo chhun hle ni ti tu na ka she ve ta chia ni hi kha thil mak tak mai awang khan kapa neng kanin angani ti te ka shiat pha a kalom hle mai ti in aron soi ve le boka pitar te po chuan khatiang khan ka mai kha alo jurin alo chuar na sa hle to ni ti kalo shangai reng hle nem ti a soin aron nui ve le hak boka an zawai mai chuan dar thlang chu an hlim pui ta hle ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e ni zan lama khan thun thu thar karon da thela wa wang khan
kumthum kalta vela kaloda tu a hlui kha karonda nun li a then kha chuan in lo ngai thatu in ka ringa ngai thalo in la om thau ka rina wang khan da lo dop a ya ti in karonda a hlui da nun ti a min lo ning deu in lo omani po in min lo hria thiam sakshan turin ka han ngen chewani ole tuna chuan pathian thu toy te ilo ngai thale lokang u sam number som parukna chang som pakhat na thu hi kan chiarange nangin nun na kong chu mi hria ti rang i ma chuan thlima kha liam na a oma i kuding lama chuan kum kholom na a om boka isua nei tu kan ni na wanga kan lung oina le kan thlamwan na hi he ko vel sum le pai pon a le theilo ro hlu ani a lalpa nei tu lalpa mi hriat lalpa an nei awanga lung oi le lom thin te chu lungai na le be ton na te pon ha ati chengai lawa khovel thlir na tanga ti thei reng reng a om to lo nu le a be don thla kem em nuwa pu pathiana be sei tur an la nei awangin thlamwang takin an om thei thin ani ke ni pu pathian she tu pathian ring tu ringot nilawa pathian mi hria le pathian thu oi that sia le azar zo tu dik tak kan ni ve theina turin ni tin pathian ne na impol na nu nein bible chiarin tong chai te i taima sau sau zelang u